ni som ani ya sang ni som ni March ani ya voina hian Queen siam kan tum ve a mizo son khoi lal nu kan tima ya ta hianin foreign atrai kan cha Queen sel siam na tur ani ya hei hi kan fitanga ta hianin kan rekosa a ti hianin kan rem thap thapanga chuan ta tak hianin Queen alo piang don ani a bultan na ni wangin tam tak kha siam kha katum lem lova e avoi khatna tan chuanin Queen panga siam na tur ani ya a frame a hian kan set dona masain hei hi BIS type B8 frame system ami mil chia siam ani ya hi kan ril ro box la thang e dona voi khatna tan chuan ti hianin kan remanga hei hi number te kan peve thapa di zong hian kan rem don ani hian mai dona ta hianin hei hi Queen lo pian na tur kha ni ana kina wax in kan process anga chumi nuwa chuan huai bom kara kan vathuna nga ta chuanin an ba ni kha dan bom du em ti te karan test te photanga chumi nuwa chuan an bom du ni chuan lalu tui nge mai kha kan da lu danga chuan chu tarang chuanin an ma ni royal jelly pangin an chawmanga tu tarang chuanin lal nu kha lo piang don ani hemi pa han kan soitel du chu hei hi Italian B an tia European B ten tia chu Apis mellifera an ti boka hei hi khoi lian chi tak chi ani ya chu mi frame a vo tur chu ani ya com foundation ani ya hei hi ke ni zoram khoi nen chu na lo in tiat lo khop mai han fit don po ni la hei hi vek mai dona tu han chuan kan ram khoi te hi an te ya an trem boka chu kan ril ruwa om sela chu van chuan chu tam tak tak voi le khata thar thei bik lo bani ti kha ril ruwa om sela thang e lo me